Thei zuar ten AMC thuzawm an tum lo, thih chilh an tum ta riap mai, a va han pui dawn em? Engvanga thih chilh tum nge an nih? Aw, AMC thu chhuah zawm an tum lo a, thei zuar mi 11 ten maw thih chilh an tum riap mai a nia, a va han pui dawn em? Aijal Club bul mla Hostel hlui zawk thlang kawngpui sira thei zuar mi 11 ten AMC Multi Complex Tuikual South-a insawn an tum lo nia sawiin kan hna hi kan thih chilh dawn an ti. Eheu! A va han pui dawn ve. Engvanga thih chilh tum nge an nih? Engvanga an thutna atanga hmun danga insawn tir tum nge an nih? Aw, a hnuaiah hian kan chhiar thla zel ang. Mla Hostel thlang kawngpui sira thei zuar te hi mla Hostel sak that a nih dawn avanga mihring tana a him loh avangin AMC Multi Complex Tuikual South-a insawn tura tih an ni a. Thil dang a ni lo e. Insawn tura an tih chhan a hi hemi mla Hostel hi sak that an tum a sawrkarin a hmun ten rawn lai anga Mihring tan a him loh avanga insawn tur a ti an ni zawk niin a lang a hei. Hun tiam chhunga an insawn loh avangin AMC chuan nimin khan an bungrua te phursawn turin lirthei dan leh thupek kengkawhtu lam te thawk chhuak mah se helaia thei zuar te chuan AMC Multi Complex-a an insawn chuan dawrtu an nei lo anga an dam khawchhuak zo dawn lo nia sawiin Khu building ah khuan luh kan tum lo va, kan hna hi kan thih chilh dawn an ti a ni. Umm hei hi chu a va zia lo ve aw. Lehlamah chuanin mihring tan a him lo tia sorkarin thu a chhuah a, an thutna tur hmun felfai tak an siam sak a nih chuan thuawi takin hei hi chu insawn ve awm tak chu a ni tirh u. A chhan chu he hostel hi sa tha dawn lo ni seng chuan insawn rawh u an tih chu ka ring miah lo a, mahse. An sak that dawn si avangin leh a hmun vel te laih an duh dawn avangin mihring tan a him lo a, chuvang chuan insawn ru an ti niin a lang. Thuawi a pawimawh khawp mai. Sorkarin tha takin lehkha in min hrilh a, insawn turin insawn tura hriat tir kan ni a, min ngaichang a, chutiang a nih chuan a mipui lam te pawh hianin thuawi taka insawn ve pawh hi kan tih tur niin a lang. AMC chuan helai hmun hi parking area a nih thu leh thei zuarte hma an ngaih avanga an inzawrhna hmun atana hman tura December ni thum 2019 a thei zuar association te inremna an ziahpui a nih thu an sawi a. Mla hostel sak that tura a hmun laih te a nih dawn avangin Mihring tan helai hi a him lova ngaih a nih thu leh January ni ruk khan January ni 16 ral hma a AMC Multi Complex Tuikual South third floor a insawn tura hriattir an nih thu an sawi a. Umm. Mla Hostel sak that tura a hmun an laih dawn avangin mihring tan helai hi a him lo an ti a. Chumi chu January ni ruk January ni rukah khan. Thuchhuah an lo siam tawh a, January ni 16 ral hmaa insawn turin an ti an hrilh hriat tawh a nih kha tiru. Hun tiam chhunga an insawn loh avangin January ni 23 ah show cause notice pek leh an nih thu an sawi bawk. A zia lo khawp mai. Hei hi chu sorkarin a him lo a ti nih chuanin insawn ve kha kan tih tur a ni. Aw, thih chilh a ngai hleinem tiru. Heta in thut loh pawh hian lehlamah chuan ei in nghei chuangin ka ring lo va, keimah pawhin. Sak that tum lo ni seng chuanin insawn rawh u, chutah chuan thu rawh u an tih mai chu ka ring lo a, mahse mihring tan a him lo a, an sa tha dawn si a. Chuvang chuan in tan hmun him lamah insawn rawh u an tihna tluk a ni, sawrkar hian maw? Sawrkar hi an dawh thei khawp mai hei. Ni 60 ral hmain an tia, mahse mipui a thu mi 11 ten he thupek hi an zawm si lo a, thih chilh an tum ta riap mai chu ni a, hei hi chu a zia lo khawp mai, tlawm ngai ula thih chilh lo hram rawh u, thuawi takin insawn hram teh u aw. Heng thei zuar ho hian an hma an sial mah mah lo maw? Helai hmun hi siam that an helai hmun hi siam that an tum a nih chuan insawn ve lawp lawp mai se. Umm, an comment na hi an chhiar zel teh ang. Hnehawm hlawm mang tak e. Millennium Centre bula thei Millennium Centre bula thei zuar te hi kawng an dip dal nasa tawh lutuk. Tun hma dropping area Tun hma dropping area nuam deuh kha an ti chep leh vek tawh. An inzar pharh lian tulh tulh zel lehnghal a rawn ti a. Umm New Market area step vela thu New Market area step vela thu ho pawh hi hnawh darh a hun tawh khawp mai. An seat emaw an ti tawh a, nakinah chuan an la ngam lo leh ang. Sa zo mahse kawt kam ho hi an huai khawp mai. An luh tir thei pawn ka ring lo an rawn ti bawk a ni. Umm pakhat khan sawi leh duh chu mipui ten Zoram mipui ten rorelna dik kan duh kan ti a, aw kan au lawp lawp thin a ti rawh u. Mahse a autu mipui zawk te hian thu kan awi leh si lo thin hi a pawina lai chu a ni. Rorelna dik kengkawt rorelna dik tur rorelna dik tur pawh hian mipuite hian thu kan awi a, sawrkar thuchhuak kan zawm ve te hi a ngai bawk si. Chutiang ni lo chuan engtin nge rorelna dik kan chungah a thlen theih reng ang tih rawh u. Tin, sawrkar pawh hian thlaih bik nei lo hian hma a la dawn a nih chuan midang chunga ni a sat tir laiin midang chungah ruah sur tir lo se. Midang chunga rorel tur a nih pawhin rual khai takin rorel se thlaih bik nei lovin chutiang chuan tumah hi an inthikin ka ring lo bawk. Sawrkar AMC hi khawng takin kal rawh se, hetia duh duhna hmuna kan inzawrh mai ten a tha nang. An awmnaah chiah hian mi indawr te kan sa dawn tih se a inang reng. Phalna lova kawngkam, kawng area ah duh duha kan inkulh mai ten a tha dawn em ni? Pawl leh political party emaw, zirlai pawl emaw ang chi pawhin tan chi an ni lovin a lang. Mahni dawr zawna kawngpui sir no parking lo tar ve ngawt te, taxi te pawhin kawng lun lai leh junction pawimawh laia stand atana duh duh lai lo hauh chat ang chi te hi thuneitute phalna la hmasa lo chuan tih miah loh tur a ni. Heng thilah hian LC te, VC te, AMC leh sawrkar pawh an khauh a ngai. AMC te hian mi rethei rahbeh an tum hrim hrim mawn le? Chhungkaw tam tak eizawnna asin. Bazar pui ber te hi chak zawka hma la tur te hian tan la ve phawt rawh se. Eheu. AMC te hian mi rethei rahbeh an tum hrim hrim mawn le? Hei hi chu mi rethei rahbeh tumna niin a lang lo. Hemi thei zawrhna hmun atanga insawn tura an hrilh hi chu mi rethei rahbeh an tumna niin a lang lo tlat. Aw hei hi chu. A hrim hrimin mi in hna an thawk duh tawh a, an tan a hlauhawm thei mai bakah sawrkarin permanent a ram pek pawh a ni lo, hetia lo tih ve ngawt zel mai. AMC in Aizawl khawpui hmasawnna tura hma a laknaah khawpui tana hnawksak pawl thenkhat an awm leh thin hi a pawi hle. Mipuite pawhin an thlavang i hauh lo ngam ila, i tangrual tlang zawk ang u. Hmalak dan rual khai loh vang a ni e. A thenah ruah sur tir, a thenah ni sat tir vang a ni ber. MC bul te leh hmun hrang hranga footpath ah inpho an tam lutuk. Bazar chhungah ngei pawh tinge a vaia an tih mai loh. Saturday zingah phei chuan Aizawl hmun tinah kawngah an inpho. Hmalak chak mang si lo, ngam zawng deuh apiang tih ringawt a ni lo. Kawngpui sira motor park te hi hnawk kan ti leh tawh lo a mi? Zanga kan chawi chiah chiahna hmunah ngei pawh an park leh fer fur tawh. Mizo hnam luhlul tak, roreltute thu awi duh miah lo, tih tur tih ti tha duh hauh lo, tih loh tur tih chak tih loh tur tih chak tlatna thinlung pu mi, kal tur tih a kal loh dan ngaihtuah tlat, Kal loh tur tih a kal luih ṭal tum hnam kan ni miau a, an dem awm lutuk lo e. Aw, rawn sawi fuh ve leh khawp mai hei pawh hi tirh. Vantlang kawng nek rana eizawng ho hian kan ram hmel hmang an ti bal. Oi thiani, Pathian that zia hi an ti ve fo va, zak map lova an zah tawnna rah chhuah an tel a ni zawk. Aw, khati chin khan ni phawt teh se. Comment pawh a tam khawp mai. Aw, lehlamah chuan hei hi chu midang chunga ni sat tira mi rethei te rah beh tumna lam niin a lang lo. Mi rethei te rah beh lam, mi rethei te rah beh tumna lam a ni lova, helai hmun thei an zawrhna hmun hi kawng sir a ni a. Tin, a chungah mla hostel sak that an tum avanga In hmun te laih an duh avangin insawn tura sawrkarin thupek an thuchhuah an siam kha a ni mai a. Hei hi chu Mirethei chunga mirethei te rah behna lam niin a lang lo. Eng pawh nise thei zuar teh u, sawrkarin tha taka a hrilh lai cheu hian insaseng mai teh u aw, tlawmngaiin thihchilh lo hram rawh u. Aw, hna an thawh duh vang leh in sak that, hostel sak that an duh vang zawka insawn tur a ti cheu an nih kha. In insawn avang khan Pathian zarah kut dawhin in awm em lovang, Pathianin a khawngaih ang cheu nga ti rawh u. Chuvang chuan sawrkar thu zawmin nangmahni pawh thu awi takin han awm phawt mai teh u. Tlawmngai ula thih chilh lo hram ru aw, nunna hi a hlu nia.